Chibai ule, awla hei tunlai chu lunghlu chhar tih vel a lar ang reng khawp mai a, tichuan hei lung lei lamah lunghlu var ni awm tak mai an dah that ta kha an rawn phawrh chhuak ve leh ta a, hei Muana Vanchhawng youtube channel ah khanin en tur a awm a, tichuan a channel kha lo subscribe sak tur pawh khanin kan ngen nghal cheu ni ta sela, tichuanin. Tuna mi an lung dah that hi hei white diamond tih ang te khanin a han sawi deuh va, engpawh ni sela anmahni hianin engtin nge an han comment inen ho lawk teh ang. May ni 29 a nia chhun dar khat vel a ni. Umm hei kan Lung nei ang ang te kan rawn chhawp chhuak ve ringawt dawn a, hei tunlai hian eng eng emaw ṭek lung tih te leh ah lunghlu tih te lung mak tak tak te an rawn chhawp chhuak thin a, a hmuhnawm thei viau mai a. Chuvang chuan keini pawh hei eng nge ni ngawi ral mai mai lovin kan lung neih ang ang te kan rawn chhawp chhuak ve dawn a ni. Ka kha lo la awm reng mai a hei. Tlek lung pawh hi van hne ramah ka pa khanin a hlo thlawhna lo kan nei a engtik a rei tawh mai kum 20 chuang a ral tawh ang kum 30 dawn niang. Khang lai khan kan kawl tha reng a hrei ha ang deuh hi nia. Saruh ang deuh mai mahse saruh ni hauh si lo kha. Khawiah nge maw ka dah tak aw ka hre lo va, ka zawn chhuah leh chuan ka rawn pho chhuak ve dawn a ni. Hei hi eng lung nge niang hei lung var mak deuh mai a ni hei. Sai lung var chu ni hauh si lo a tle sep sep mai a hei. A bula mi khu chu lung kaw chek chek a nih khu. Umm. A dum khu a dangdai ve hrim hrim a kan han la ve a hmanah in chhar a khu khu chu a thlawn pawhin kan phal biak thiam dan a zir a ni mai umm i dam maw e i ngaihawm thin hle mai rawn ti ula kan inpe phal mai ang. Dam tha e, intih pawn hlawh chhuah theih tur a ni pakhat khu chu maw kan ui vak lo hei, hei tak hi chu a dangdai ve reuh em mai a. Aw pakhat zawk kha an la peh hel hrih a, hei tuna kan hmuh mek hi chu a dan kha a dang ve deuh hrim hrim a, lung mak tak kha a ni ve hrim hrim a, Hei a sawi ang khanin i dam tha maw han tih khanin hei hi a hlawh chhuah theih dawn a nih chu in duh nih chuanin lo zu dil ta ula a tha viau turah ngai ila tichuanin tuna white diamond kan han tih mai a pakhat zawk a vara hi engtin nge ni umm test ten han nei ve reng reng em tih te leh engtin nge comment a pek zel tih kha han ngaithla leh ta ila tichuanin chumi hnuah chuan comment te pawh ka rawn pe ve leng a umm. En ho ang. Kan han tia kan han lep chhin ang e. Umm. Hei hi ni ta ni. Umm. Umm. Lung a nih hi. Hei chu. Umm. Umm. Naturally in a pawp chek chek ve reuh a ni hei hi hei mihring tih pawp leh tih rin ni lovin umm kha kha nia khuang tum ang tiat vel nia hei hi erawh hi chu hei che sial sial mai crystal kan tih ang chi hi nih duh hmel khawp mai. Crystal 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 clear an tih chu tiang hian hei chu clear lutuk vak pawn a lang lo maw crystal lung ang mai a fel fai leh clear leh thianghlim chiang kuang tih nan an hmang ve a hei umm. Aw tian kan en ho pah thei tho va kan sawi ve leh lawk ang a, ih anmahni pawh hianin chiang takin chu chu ni e han tih Ngamna kha an nei chiah lo va, an confi vak lo tih pawh kha a chiang a. Tunlai hian a rawn viral a, chungte avang chuanin an lo dah that reng tawh a kha, tiang hian an rawn phawrh chhuak ve ta a. Dik taka sawi chuanin thil hlu leh man to tak i nei a nih chuan maw i chhungte, i thenawmte chu sawi loh, i chhungte thenkhat hmuh pawh kha i phal vak lo maithei a ni. A chhan chu Mi in thil hlu leh pawisa tam tak a neih chuan mipui mimir hmuh hlauvin aw a awmna chin pawh kha hriatpuitu an duh vak lova an thuk ru thin ngai a nia. Nimahsela hei mi kan lunghlu chhar kan han tih te man to tak tak tuna ni awma kan hriat kan pho lana te hi chu kan chian lo avang khan tiang hian kan han pho chhuak ta a, chuta tang chuanin a hre deuh ten chutiang kha tiang chu ni e tia Ih rawn confirm kha a awm kha an beisei deuh ni te pawhin a lang thin a, chungte avang chuan heng lunghlu mak tak tak mai thil tih theihna nei kan han pho chhuah thin te pawh hi kan chian loh vang te pawh kha ni te pawhin kan hria a, engpawh ni se thil sual kha a ni lem lo va, tichuan hei tuna kan hmuh mek te pawh hi a danglam khawp mai a, umm thil tih theihna danglam tak te pawh kha a nei ve ni te pawhin an sawi a ni, engpawh ni sela. Mizo tena lunghlu kan tih hi Mizo ina mipui a nawlpuina English dictionary kan rin em em. JF Laldailova dictionary khanin lunghlu tih khanin a hrilhfiah ta. Chu chu Mizo a nawlpuina kan pawm dan kha a ni ta a. Amaherawh chu 21 century kan tih tunlai khawvelah hian hei kum zabi 21 na hnu lamah kan awm tawh a. Chutih mek karah chuan India ramah pawh state hrang hrang te zingah khanin top five ah khan ziak leh chhiar thiam tamna state kha Mizo te hi kan ni tlat mai a ni, top five ah khan kan lang a ni. Chutiang chuanin science leh arts leh khawvel finna lama mithiam filawr tam tak te pawh kan nei tawh na chungin a tam zawkah hian lunghlu hi zanah a eng thei emaw Ti hi kan tam tlat mai a, tin enna hranpa a nei a ngai hi Mizote zingah hian hian a tam zawk kan la ni mai thei a ni. Chulaia chu kan chian lohna ni te pawhin kan hria a, hei internet lamah te pawh khanin han search ta ula, han enkual ula, lunghlu hian enna hranpa pe chhuak thei lo a ni tih chu a chiang viau a ni. Tichuan hei tunhma te kha chuanin kan pasal tha ten an ram vahnaah Ih zanah te khanin hei rulpui lunghlu hmuam an tih ang chi maw rulpuiin lunghlu hmuam ka hmu ah chulaiah chuanin ka hmu a a eng pup mai a ka ah khan lunghlu hmuam a ni ten han ti a tin ka awmna bul vel a rawn en pup mai a rul a hnuah ka hmu bawk a lian tak mai an han ti a chu chu rulpuiin a lunghlu a hmuam kha A rawn eng chhuak ta a, chumi lunghlu eng hmang chuanin zanah khan rul te khanin rannung an chaw tur kha zawn nan an hmang thin a ni tih te kha kan pasal tha te ho ina tun hma atanga an lo sawi thin dan kha a ni fo thin a ni. Chu chu tiang hianin kan inhlan chhawng ta zel a thawnthu ang a kha a, a tak tak emaw tih hianin bel chiang chuang si lo hian lunghlu hian enna hranpa nei a, Zan lamah te pawh khanin eng theiah hianin a tam zawk hian kan ngai ta tlat mai a, lehkha thiam pui pui te zingah pawh kan awm tlat a ni. Chuvang chuan helaiah hi kan sawi lang ve duh hrim hrim a. Hei ramhnuaiah chuanin thingthla var kan tih ang chi, heng ho hi thing tawih tawh ho kha an eng thin a ni. Tichuanin thingthla var kan tih ho chu tunlai thangthar tam zawk hi chuanin kan hre lo mai thei a, tin hmuh tur hi a vang deuh tawh bawk a, zan lamah chuanin an eng hi a mawi em em mai a ni. An bul vel te pawh hi a tamna hmunah phei chuanin a thil bo han zawn theih hial khawp pawh khanin en nan pe chhuak thei tlat mai a, heng thing tawih ho hian maw tah chuanin ih Rannungah chuan dumde kan tih te, zan lama chaw zawng chi, enna pe chhuak thei kha hranin an awm leh bawk a. Chutiang te ni vang chuanin kan upa thenkhat te chuanin rul ina ih lunghlu a hmuam emaw an tih thin a kha rul khan zan lama chaw an zawn theihna tur khanin thing thla var te kha la tam em em mai a, thing tawih khang hun lai kha chuan. Tichuanin Khang thing tawih ho kha a lo mawih tawh vang khan rul te khanin an va seh ta a, an va hmuam ta a. Tikhan thing hring pangngai chu a eng thei lo va, Maw va peh thlak ngawt theih pawh a ni lo va, rul te chuan an pet khem thei bawk lo a ni. Amaherawh chu thing tawih kha nih miau avang khan khatianga a tla bal lo awm te kha han tia han nawk hlek khanin ih kut tum tiat te a aia te deuh te khanin a tla thei a ni. Khatianga kha an hmuam a, tichuan an kalna chin kha a en ta a, khat atang khanin rannung zawn nan te pawh khan an lo hmang a niang a tih te pawh kha kan upa thenkhat te sawi dan kha a ni tho va, chu chu pasal tha thenkhat te leh tun hma lama mite khanin rul puin lunghlu a hmuam emaw an tih thin a kha, thingthla var kan tih ho hi a niang a tih te kha inhnialna kha a awm ve bawk a ni. Chutiang vel te chu ni a, engpawh ni sela hei a fiahna tur atanah chuan. Ti hian han sawi ta ila, thla khianin amahin enna hranpa nei lo va, nimahsela niin a en ta a reflect atang khanin eh ni eng reflect kha maw kha khanin zanah khan thla kha rawn ti eng ta a, nimahsela Ni hi awm ta lo se thla hi a eng thei lo a ni. Chutiang deuh chiah chuan lunghlu te pawh hi amahin en a hranpa nei lo. Amaherawh chu eng ina a chhun khan a reflect ah khanin ama chhungah hian eng danglam tak tuna Pu Muana'n a sawi tle sep sep kan tih ang chi eng a mawi tak tak kha maw nasa tak kha rawn pe chhuak thei thung a ni. Chulaiah chu white diamond kan tih ang chi te hemi Ah, enge ni, Rabbi an tih lunghlu sen vang em em mai mawi bawk si a kha maw? Kha kha, eh khatiang chi lunghlu hrang hrang te pawh kha an ni a. Chuvang chuan enna hran pa an nei lo, lunghlu zawng zawng chi hrang hrang a awm awm tuna ka sawi loh maw, ka va hriat loh kei ai pawn in hre zawk ang. Khang chi hrang hrang pawh khanin anmahniin enna hran pa nei lem lo ni tih laiah kha kan hriat tlan a tulin kan hria a. Tichuan. Hei tunah pawh hian light ten an han chhun vel a, hetia eng ina a va kah chiah khan a reflect ah hianin ih ama atang hianin eng danglam leh mawi tak kha a rawn chhuak thin a nih chu. Umm chutiang deuh chuanin tuna kan hmuh mek pawh hi niin kan hria a, tichuan nichina kan sawi zuai Rabbi an tih mai lunghlu sen Tun hma atanga Bible hun lai atang tawh a maw? Bible ah pawh khanin a lang tlatin ka hria, thufingte bung sawmhnih bung sawmthum pakhat chho bawr velah khanin ih heng lunghlu sen rabbi te ai hianin nu te nu tha nu tha tak mai te kha an hlu zawk a ni tih te pawh kha ih Bible khanin a lo sawi nghe nghe kha a ni a, tiang chuanin kha kha chu Kan main kha ni lem lo a kan sawi tum ber a kha. Mahse kan sawi ve duh hrim hrim a. Heng lunghlu tam tak te ai chuanin hei thalai te pawhin heng atang hianin kan zeh zauh duh a chu DL Modi-a khanin ka nu ang nu tha hi mitin hianin nei la chuanin tan in hi siam a ngai lovang a ti hial kha a ni a. Chuvang chuan nu te hi an lo hlu khawp mai a. Khatiang deuh khan heng kan nu te pawh nu tha tak tak nu zawng zawng an tha vek kher lo a ni. Amaherawh chu nu tha tak tak ho te hianin anmahniin enna hran pan nei lo va, amaherawh chu Pathian atanga eng anmahnia an pek chhuah leh a reflect a khanin nu tha tak a lo nih tir a, fate tan, chhungkaw tan mi pawimawh tak an lo nih phah thin a ni. Khatiang deuh te pawh khanin ih heng lunghlu te pawh hi niin kan hria a, kan belh deuh duah a nih chu. Awle, Tichuan, engtin ngen han tih zel laiah kha han en ta ila, hei, engtin teh chiam khanin test chi hrang hrang hi an nei lem lovin ka hria, ka en deuh thuak thuak tawh a, chuvang chuan kan rawn dak deuh duah a ni e. Gold hi chu incheina leh a bakah industrial use chi hrang hrang ah an hmang nasa. Khawvela metal zinga nel ber kha a ni hrim hrim a, gold te chu a hmanna tur a tam a ni. Lunghlu tak hi chu a main ah chuan umm thil chei mawina milian leh ropui te incheina atan khan a tha bik a darthlalang zai nan leh eng eng emaw zai nan thir tlangah te an bel bei thiam a tangkaina tam tak chu a awm. Torchlight chungah kan dang a tichuanin. Kan en lo thin ang kan nghet eng chin a eng in hnuai lam atang han dawm sat teh se dawm sat sela engtin nge awm teh reng umm umm. Transparent chu ni phawt mai maw lang tlang thei khu khu torch light eng deuh eng chungah chiah glass chungah chiah ka dah ta hei hi lan dan chhungril lan dan a ni aw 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 umm fim fai kiau bik lo khawp mai khu transparency chu nei khawp mai a. Hei hla deuh atanga lan dan kha a nia umm bawng bawng sake zik hnih khat nena inthleng pui tur awm se loh an duh tih chu a a check tel nghe nghe se loh kan dah thla leh ang. Lunghlu kan ti tak na lunghlu pawh ni lo hei chu ni lo vang crystal kan tih ang hi a ni ang maw sailung var chu ni miah lo va mahse. Ka chiang ve a sailung bar te chu naupang lai atanga vawiin thleng kan hmu awm a a chhung hi tle sep sep a hei a hek deuh a tlai hi tle siap siap a ku ka camera hi bal ve tawh a tha vak lo a tle siap siap a ku. Hei hi a ti mur awm dan chhungril lampang lan theih dan chu a ni e umm umm tikhan come on let's have a deal umm in dawr tan in in dawr tan teh ang umm aw duh tawk hrih phawt ang aw vawiin atan chuan.